Hmasa ka channel lo en thin tu ten savai chunga lawmthu ka sawi a, tun tum chu zel Rosanga Macau lamah kal leh tlat mai a rest hi a hmuhnawm thin a, Macau lam Mizo nula ho ten hei an lo duhsak a thil pek te an lo pe a, a rest hi chu a boruak lian tak a rawn nei chho leh mek a ni, tunah hianin Macau ah a awm mek a V-day te Macau lamah a hmang a, video te en a man hla thin a. Hmuh nawm em em thin a, chuvangin RS a video a rawn chawp chhuak leh a ni. RS a hi a kan sawi fo tawh ang khanin Pathian malsawmna a dawng a, hmun hrang hrangah hianin ah foreign ramah kal mek zel a ni tih kha an sawi duh bawk a ni. Video te ka lo en ho ang. E nuam leh pek e nuam leh pek e umm a lawmawm thin selfie stick ka lo keng lo a umm hei pawh biak tur nei ho chu aw helaia zungbun bun tawh ho ni kha aw. Kan leh char char anga hei hi a ni aw hei Macau nula a ni a galing aw aw an awm ve sela aw in awm thin hle mai maw aw helai chu sap ram te pawh min ti hre chhuak alawm umm aw hian kal zel anga heng kan han kal zel a mawi ve kha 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 la hmu lo mawi lutuk mawi lutuk. Pawisa i thawn daih mai ang aw hei first ah chuan starter ah khan starter ah khan cheng Hey.